Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur hi cholni le ati borban na thu ti Dominica rama Ursula Leslie Chanchin ani tunkar chunga Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu Dominica khopui ruzo khwa a Ebenezer 7-day Adventist Primary School atil thleng ani he sikul hi kumsang khat zakwa somsari paruka dinani a reitak chung chu thliar kar chunga elementary school somruk pahnih zinga ati thazwal som zinga telpha ani nursery atang poli thlengan neya zirlai za somruk zet an awangin classroom a chuan an to thin le building pakhata an len vek lo awangin zirlai somli ve omna pol nga le pol rukte zirna tur classroom chu building tanga an phwa chop noka nule patam takin chu zirna ina chuan an fatical tir ve an dua ma se classroom anin de lo na samai si tun quarter cholni voi som pathum na tholom then khathi hetilai muna zirna in ti changtlun nan man ani ang zirlai pahni Chanchin lo soizui ila Suzeni chu Ebenezer 7-day Adventist Primary School a nursery zirlai ni in atiam theilea anule apa te chuan heta hian pol thum thlengan kaltira Polly aloni chuan apa chuan an principal chu phone in a bia alom lo hle ani har sada pakhat ka nei atia karkalta khan afanukum komi Suzeni chu thleng sil turin atira ma se sil du lo vo in hi cholni sabadani wangin thleng ka sil theilo ti in a changa apa chuan makati hlea chiangkel kolina hanshil nun lea Suzeni chuan ati du chuang lo ni atlak to nu chuan thleng ka sil theilo ti in a changa asikul kalna chuan thupek palina ina soi cholni chu thiang hlim taka ser turani ti shereng ro niruk chung I thok turani a ina zong chu I thok turani ani sari ni ero chulal pai pathian tan cholni ani e chumini chuan na reng I thok turani lo nang po in ifapa po in ifanu po in ti thukha ala shereng ani hetilaya pathian danin fanutia asoi hi ama a inbela thlengsil chu na thotluka angaya engnama thoklawa cholni ser adu ani apa chu alom lo hlea thochani tu ka chuan phone in an principal abia a kanin chunga hian sa khu chihni ka du lo Adventist in peturin ka fanu hi 7-day Adventist sikula ka kaltir lo avatia hetiang din hunania wangin a fanu chu sikul danga akaltir tadai ani Jacob po Ebenezer 7-day Adventist Primary School a nursery akala ani ro hi chu alaklo aluta ni a je kan sikul aron som tirte an zirtir tu chuan thu som pek azir tira I uire turani lauti an zirtir tu in asoilai takpai chuan aril ruwa khoi hle mai an zirtir tu chuan then kha chu in nei si lovin in khata an cheng hawa ti in asoya he hi nundan phung turani lo achan chu mi pani te chu an in neyanga ti chuan ti sapum khat an ni anga anom dun theyang ti in pathian chuan asoyani anin ngei zon lai chuan in khata an cheng ho turani lawa anin nei phot turani je ka chu a hoa kanu kapanen hian inin neyem ti in azota anu chuan nei lo ti in a changa je ka chuan kanu thil swal iti ani atia zirtir tu chuan swal kong in zo turani lawa in nei mai tur ani atia anu chol makati hle mai soitureng a shilawa thu alo ti tluk to dan chu a chhut leta ngai to na thar alo piang ta anu chuan je ka hnena ipa alo ho huna chuan I thumin shilang pokhi ipa po shil veang che atia apa alo thlen chuan je ka chuan kapa kanu nen hian inin neyem ti in azota apa chuan nei lo engwangin nge chu tiang chumin zo atia je ka chuan kan klasa kan zirtir tu in nei si lovin mi pale meichia in khata an omdun turani lauti in min zirtira atia kapa thil swal itiani kanunen hian in nei nge turani atia apa chuan an nu churil ru in po takabia ka tumta a anu loka chuan anin nei ta a anu chuan an Chanchin chuan principal a shila je ka tu soi chuan nu pa min siam ta atia Principal Ursula Lisi chuan zirlai ti hne na Bible zirtir na shil chon hi sikul din chan ani atia chumi nuwa chuan tharau thiang lim na tho alo thlengang nule pachen khat chuan an faten Kristan hnungzui an tum hian an lo dal thina chu har sadna kan to chen khata zinga mi ani ati
zirlai chen khat chuan baptisma chanan dua ma se an nu le pa te chuan hlok na an tel don chawin an phal sak thin an fatian sikula changa pathian thutak an hon te lo tuipui em tu nu le pa te chanchin sha tur po a chok bok no pangte le nu le pa te thinlunga chi hlu tak tu lu chia chu chatwa nun na inala tilangang chu zirlai te le nu le pa te thinlunga thai chi thathe tu Ebenezer Seventh-day Adventist Primary School hian ichong China amamo a he sikul tan hian sol ni voi som pathum na tholom in tho cheu dona wangin kan lome khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani